Naom, ziaktu, Becky Rafa, Renthlei. Phone ri bengchheng zetin min tih harh avangin ka meng chhuak a, Bawihtei munna ka en hmasa ber. A lo ruak hiau a, Sangzuala pawh ka hmu ta chuang lo. Nimin lam ai chuan tlemin ka taksa pawh zia ta. Tlem tlema chet zir tura nurse in min hrilh avangin kan inher ve hlek a, ka khawng thum. Ka kut pahniha inbeng khalhin khum lu lamah chuan ka tawlh hret a, min zaina lai a na tawlh tawlh mai. Nurse in bawihte a rawn pawm a, a bual fai tawh tih leh hnute pe turin min hrilh a, pawm ve ka dil chuan ka mal chungah chuan dim tein a rawn dah ta a, Sangzuala lo lut ve chiah bawk. Khawile ka lo pawm rih ang, hnute pek zir ka ngai a nia. Nurse awm laia tiin a nui a, nurse pawh chu a nui ve tho. Sipai tha mi kan chet meuh chuan Bawihtei hmai pawh a hlai phuk mai alawm. Tia a sawi zawh rualin a nui kur kur a. Ngawi mai mai rawh, ka ti hlak. Bawihtei hnute a pek laiin Mimtei a rawn lut hlawl. Au mam, Kimkima'n a lam reng che a, vawi khat chauh lo hmu ve lawk rawh, tia min rawn en chung hian, U Naom, thinrim lo hram rawh aw, a tih chuan, Engmah thinrimna tur a awm hleinem, a tha em Kimkima chu? Dam thlapin ka lo zawt a. Sawi fak a har, na chhawkna an pe deuh reng a, Masiami nep si, nizan te khan zu rim nam chungin a lo kal a. Ka haw lutuk, a ti leh bawrh bawrh. Sangzual, va kal ve lawk mai rawh, ka lo awm thei ang, ka zia em hi, ka ti a. Naom, min nawr lui suh. Mimte, nang pawh va phei tawh rawh le. Ka rilrui hriat kha. I awm a, ka ring tawk che. Naomi nen kan inneih chhung chuan a hmel ka hmuh tawh loh tur thu a sawi chiang tawk a. Hei, i hmuh ang hian kan la inthen si lova. Mipa chu a thusawi ah ding nghet tur a ni a. Mipa ka ni bawk a ti hmuk. Au mam, ka hrethiam che. Mahse vawi khat chauh te chu rawn hmu ve lawk mai la, a sawi zing tawh lutuk. Mimtein a la ti ve hram. I u Kimkima thu awih la, zah thiam la, duat takin enkawl ang che. I tih chu ka ti ni mai. Sipaiin thu kan tiam tawh chuan kan sut mai mai ngai lo. I u hi sipai dik tak ka ni tih hria lawm. A tul anih chuan na pawh kan tuar mai tur a ni. Hnial chi miah loh leh thu pe aw taka chhak chhuah takah chuan Mimtei a thaw halh a. A, in luh lul dawn si, in van sual tak! Ti nei nei chung hian Bawihtei a en a. Duatte, ani hian ka duat viau ang che, tiin a biang bulah chuan a chuk zauh a. U Naom, Masiami lo thlen ve leh ka lo kal leh ang, tiin a chhuak ta a. Sangzuala a ngawi ngawlh a. Kei pawh sawi tur hre lovin ka ngawi ve rauh rauh. Rei fe hnuah Kimkima hi engtia nasa in ngei huat? Tiin min zawt thut a, ka ham haih hle. Chhanna chang pawh ka hre lawk lo. Naom, ka biak che hi. A ti leh a. Huat ngaihna vak pawh ka hre tawh lo e a. Ka ti sap ringawt. A lo bu nghut a. Mimtei pawh han thinrim viau mah se, hmeichhia a nih tlat avangin a rilru no a. Masiami kuta dah hlawm tawp a duh loh vanga ngaihsak a ni. A u a hmangaih tih ka hria a, ka dang duh lo a nih kha. A ti teh daih. Patia nen engtin nge an inthurual tih i hriat? Tiin ka zawt a. Kimkima zu ruiin a sawi chhuak mawle. In an chhuahsan ni khan tlai lamah a rui a, min rawn phone alawm. Lawm lo tih hriat deuhin a ner suk a. Ka pate an tuna kan awmna in hmun hi a duh ka tih tawh kha. Engtin nge an inbiak dan hre chiah lo mah ila. Nangmah atangin bul an ṭan hmasa a. Nupui nei lova awmtir min tum ber. An duhthusam chu sipai ah tang reng ila, full pension a ka chhuah hmain he in hmun hi neih hman an tum. Mahse i lo lan takah khan discharge dil ka lo tum ta si a, an ruahmanna a fail ta hlauh. Inneih rum rum kha chu ka tum dan a ni bik lo a, mahse lungphun tlai khan Pate leh Kimkima inbiakna ka hre ru lawm. A tir chuan ka awih lo a, mahse ka ringhlel ta a. Ka sawi lang duh lem lo. Tiin a ding hluai a. Kut hnung suih a vei sek chung hian Tlana ka hrilh vek a, Kimkima room ah a riak tih i hriat ve vek kha. Ani nen a rukin kan chhui ta a. An inbiakna tam zawk WhatsApp a mite pawh ka hmuh belh ta bawk a. Kan innei dawn tih an hriat khan kei ni lovin nangmah ah an rawn tuan ta chat a. A chhan chu min tihnat theihna awlsam ber nangmah i ni tih an hriat vang a ni. Nam, ka nauin a rukin min phiar ru tih hi ka awih thei lo fo thin. LLB a zir dawn khan ka rem ti lo a, mahse ka tuina a nia a tih tlat avangin ka hnial lui duh ta lo va. Thil a hre tam lutuk a, a dik lo zawngin a rilru a kal sual a nih ber hi a tih zawm leh. Engtia hma lak zel nge tum tih ka zawh chuan simna thinlung tak tak a put hma chuan ani nen kan inzawm tawh lo ang. A dinhmun chhiat zia hmu thiam a, inchhirna tak tak a neih hunah lo kir a duh chuan ka ngaidam thei, a ti a. Lawngtlaiah an awm tih engati nge min hrilh lo? tiin ka zawt leh a. I laka a chet danah i lawm lo a, kei pawh ka lawm lo. A awmna hrilh ta che ila i hlau ang a, nun hahdam i nei thei lo ang. Nau i pai bawk si a, engmah ka sawi lang duh lo a ni ber. Engvangin nge tul tawpah lo chuan ka chhuah ngai loh tih min zawt la. A chhan chu i chungah thil tha lo a tih nawn tawh lohna turin ka veng him che a ni. Inhnuaia an awm pawh ka rim ti lo ta reng a. Mimtei tan pawh a hlauhawm tho. A duhna ah chuan tumah tih nat a hreh lo. Patia rilru ang a pu tih ka hrilh tawh che kha. Ka hre chiang alawm. Ti zawm lehin khum bula rawn kal a. Kan khawvel hi a chhe tawh a, u leh nau thisen inzawm ngei ngei te pawh kan inhmangaihna a dal tawh. Duhamna leh itsikna in kan khat a, chu mai lai ve ni. Ka lo en. Kuel nawmsakna a thlang a, a tum ram zo lovin min hna min thawhsak zawk. Ka nau lakah lungawi lo mah ila, kut thlak emaw na taka siam kher ka tum lo. A in lam let hun hunah a u ka ni leh ang tia thaw huaiin a sam a tuai puat a, chutah min rawn en vang vang chung hian keini chuan chhungkaw thar kan din tawh a, a ti chhe zawnga awm loh hram hram kan tum dawn nia tiin a rawn kun hniam a. Min hmangaih a nih chuan ka natna turin awm lo la, min ring tawk bawk tur a ni. Lawmi ka biakna chhan kha chu Kimkima ruahmanna eng emaw zat hriatpuitu ni a, biak that der a ngai. Hrethiam maw? BA thluak thawl ka tihna chhan che pawh i thluak hi i hmang tlem lu lai lutuk a, i hman ve chhunah pawh de dei dei tih nan bak a ni lo. Tiin a nui huk. Kiri, engkim sawi ni la ka pui thei zawk tur che nia, Mimtei pawhin lawm i a va hau kher lovang. Thiam inti zeta ka lo chhan chuan. Nangni pahnihte hi zawng thluak fim hmang hman lo khawp hian in nu but a, in nawi em em reng a, chu zawng chu ni mai. A ti duh lek. Vawikhat mah Kimkima chu kan tlawh dawn lo tihna a mi? Masiami hian a hriatpui i ring em? Ka ti leh a. Hriatpui e, i pasal hlui leh Masiami an inbe tam a, Kimkima'n a huat theihna tur che in dawt an sawi hnem khawp mai. Mahse Pate leh Masiami hi chu ka thunun phak an ni lo. Kimkima siam that hi ka tum ber a ni. A natna denchhena kan va tlawh fo chuan ngaiah neiin insiam that a tum chuang lovang. Chu ai chuan a tel lovin kan hlim thei a ni tih hria se, inchhir hun a la nei em em ang. Tunah pawh a inchhir tan tawhin a nia ka rin. A nupui khawsak dan a hre tam telh telh dawn a, amah hmangaihtu pawh a hriat chian phah ang. Ti teh duahin Bawihtei che that that chu a ngaihsak chhunzawm ta a. Bawihtei pawh ngaihsak lovin Sangzuala thil sawi kha ka ngaihtuah zui a, mak ka ti lutuk tlat. A finzia ka hriat belh leh ta. Damdawiin kan chhuahsan dawn a, Mimtei nen kan inkar pawh ngai a aw leh deuh. Zantin Sangzuala'n min riahpui a, rilru nei a tul zia leh chhungkua aia pawimawh a awm lo tih min hrilh ngun khawp mai. Ka nu nen kan inbe zauh zauh a, Bawihi, keini zawng i u chhanhima te nupa vang hian neuh neuh kan ngah lutuk a, i pa in in dan tir a sawi rum rum mai. I u chhandama te nupa pawh ka la sawipui ve ang. A tih chuan ka khawngaih hle. Chawngdingpui thlalak ka thawn a, a hmuh chak thu a sawi ve bawk. Masiamin an pa a ngaihsak lo hle tih kan hria a. Mimtei pawh in lamah haw lovin damdawiin ah a tap chawt a, a hah viau. Sangzuala a thutiamah dingin Kimkima vawi khat mah a tlawh lo a, Mimteiin a rawn koh hnu pawh khan a u a hmu duh tih vawi thum vel a sawi leh ni awm tak a ni. Kan sipai bang hian a hmu duh thak nang. In kan thleng a, Pite-i a lo kal tel ve vangin Bawihtei a pawm haw a. Aizawl atanga lo awm nurse training laiin Sangzuala a lo chu e kha ve deuh tih a sawi a. Ka nui a za hle. Ka pasal rinawmna leh min hmangaihna ka hre ve chiang a, a chhungkua phatsanin ngaihzawng dang a nei dawn lo tih ka thinlung hian a hre ve tlat. Nam, hawh le. Tiin min pawm nawlh a, bathroom ah min luhpui a. Ka nupui bual turin dikna ka nei, a ti sup. Bawihte kha ka lo ti a. Ngaihtuah suh, Pitei a awm alawm. Zanriah a ei nghal dawn a, i inbual chhung na nana chu a awm tlei lutuk ang. Han fai em em phawt mai la a tha ni mai. I rim hi maw? Tia a sawi zawh hmain, Liansangzual! Ka lo ti that. Ka lu min suk sak vek a, keimahin ka inbual thei ka tih pawhin a nui mai mai. Min zaina lai a huh tlang loh nan a bel thlap a. Pasalin nupui dam lo a bual hi thil sual a ni lo a nia. I dam that te chuan ka bual ngai chuang hleinem che. Ka ta chu fai taka enkawl ka duh thin. A ti leh kher. I chhia nih chu ka ti nghat. Ka chhe lo, ka chhe lo telh telh bawk ang. Nakinah phei chuan ka awm loh hlek pawhin min zawng duk duk reng mai ang. Tiin chim awm zet hian a meng de sawr sawr a, ka va ngei mai mai tak. Bathroom atanga kan chhuah hnu lawkah Pitei a rawn lut a. Sangzual, Masiami zu rui damdawi inah a ang vak a ni awm e. Mimtein i phone ah lo call a, ka lo chhang ringawt. An nupa an inhau a nih hmel. Tiin phone a pe a. Mimtei chu kan biang e. Ani hi a lo inrawlh ve vak ang tih ka hlau. A sawi zawh rualin a nau a call nghal a. A that chu, an nupa inkarah inrawlh suang che. Kimkima a zia deuh chuan lo haw rawh. Hruai i ngai dawn em? A ti zung zung a. I u hnenah khan au maman lo haw ve tawh rawh a ti, tiin sawi rawh, a ti ta a. Duh ai chuan a khirh mawle, mahse ka inrawlh duh lo. An inbiak zawh hnuah damdawiin bil chungchang velah an inhnial a nih chu, a ti hmuk. Pitein, Ka rin dan chiah a nia, Masiami kha mi tha ni hek lo, a ti ve nang nang. Khumah ka mu a, hnute tui tih tlak ka neih tak lo avangin nan kan pe ta zel a. A hau tak dawn riau a ka hriat avangin ka inthlahrung deuh. Ka sawi chhuak ta nge nge a. Lungngai lo la, pakhat na nana chu ka chawm thei ve lawm. Pathian zarah kan nghei bik lovang. Tiin a nui suk. Tikhan ka chanpual ka hum him tihna a ni mai. Tiin a nui leh kur kur. Tenawm siah ka tih chuan. Han dam tha ver vawr la, mipa a che ang. A la ti hram. Pitei a chhuak hman hlauh a, ka va lawm tak. Engmah sawi hre nei mang si lo va, ka ngei thei a nia. Tunah chuan chhungkaw pangngai kan ni ve ta. Chawngdingpui nu ka ni a, ka chhungkua humhim tur hian theihtawp chhuah ka tum tawh ang. Ka pasal rintlak zia ka hria a, a thu awih zel pawh ka tum. Chawngdingpui pa chu Liansangzuala a ni. A chiang sih sah e. Damdawi in kan chhuahsan atangin thla khat a liam tawh a. Sangzuala'n a fanu a atchilh dil a, ka sawi sual tlem khawp ang. Ka chet theih loh chhung khan a man a buaipui deuh vek. Nau bual a thiam lo a, Pitei a lo kal thin. Anni pawh naupang chum chiap nei ta lo chu Chawngdingpui awm turin Putea nen an lo lawr zing viau. An fapa Bawihpuia kan ina riak thin kha kan hnenah a rawn awm a, Class an ṭan dawn avangin niminah a haw ve chauh bawk. Putea te nupain min ngaihsakna leh min hmangaihna hi ka theihnghilh tawh ngaiin ka ring lo. Mimte i a lo haw khat hle a, indim ngai mah se kan chhungkaw dinhmunin a zir miau lo vangin ka theih ang tawk tiin ka che chhuak ve tawh. Sangzuala kut a dah hlawm tawp theih loh chin thil te sep khawih tur a tam ve a, mut reng theih ni nghal loh chuan a dik takin Sangzuala a hah hle a. Zan lamah Bawihtei hnute siamin vawi hnih thum vel thawh ngei ngei a ngai a, mut mu a tuah tha hman meuh lo. Nep ka inti a, tlaw ka inti bawk. Mahse vawi khat te mah a phun nawi ngai lo. Kimkima'n damdawi in a la chhuahsan ve thei lo va, a chuapah tui a tling tih hriat chhuah a ni ta bawk. Vawi hnih an siak tawh a, test neuh neuh an la nei reng bawk. TB a nih an ring deuh a, mahse a hrik an hmu thei mai lo va, test nawn leh tur an la ti ta fo. Wheelchair nen a awm a, Sangzuala'n a tlawh eih lo. Nizan hmasa Mimte lo haw zuai a, a inthlahrung hle. Aumam, awmpui tur pakhat la rih mai ila, Saiha lamah ka lo zawng dawn em ni? Inah ka awm ve hman si lova, a ti a. Sangzuala'n, In lam chu kan inbuaipui thei. A tir atangin i ui buaipui tawh a, a tawp khar ang che. Mahse mi mit mei reng bawk la, awmpui lak tih velah buai a ngai lo. A ti hmuk. U Naom, ka lakah thinrim suh aw. Engah mah ka buaipui ve si lo che a, i scooty pawh ka hman zel rih ngai bawk si a, ka inthlahrung lutuk. A ti sap a. Ka khalh thei rih chuang hleinem, a tul apianga hman tur a nia. Damdawiin a i awm a nih pawhin thil ei tha la, induatna chang i hre dawn nia. Dam thlapin ka ti. Min buaipui lo mah se a u in a hliah khuh ni em mai. Au mam, pate duhsanga chanchin i hre ve tawh em? An lo be mial lo che maw? Tia Mimteiin a zawh chuan, Hria e, niminah tlana pa in min rawn hrilh a, kan buaina tur a nih loh avangin ka sawi lang duh lo a nih kha. Kimki mai hrilh em? Tiin min zawt let a. Amah in alawm min hrilh bakah a tawng vak ngai lo. Masiami pawh zan li a lo kal tawh lova a ti ta a, mak ka ti hle. I u in a mamawhna ah che awm la, helam kan buai tho nain kan tal ve nawk nawk thei. Kimkima enkawl tha la, thil sawipui chiam loh tur aw. Kan nupa chungchang pawh a hnenah engmah hrilh duh lem suh. Inveng ranin awm la, Damdawiin a chhuahsan ve leh i lo haw dawn nia, a ti ta a. Sual viau mahse ka khawngaih tlat, i lakah pawh a inthiam lo a, a inchhir lutuk. Mahse ka ring ngam rih lo, a ti ve ngial. Mimtei kal hnuah Sangzuala ka zawt ta a, Pate Duhsanga chungchang eng nge hriat a neih tiin. A chawkawng a cancer a, a pum pawh a sawisel tho, a tha vak lo a nih ber chu. A ti sup. A van mak em em, lungphun lai khan na nei hmel a pu si lo a, ka lo ti a. A insawiselna chu a rei tawh, zu a thlah duh lo a, Kimkima a vi atang khan a in nasa zual an tia. Ruatdika a khawngaihthlak khawp mai. Biak ve a that rualin anmahni lam an ngawi thei bawk a, ka inrawlh duh lo law law. Tia min rawn enin. I nu leh pa pawh an rilru hah khawp mai. I u Chhanhima te nupa an buaithlak tih i pa in a sawi a, a tih zawm leh. Nia, tih ngaihna a vang em a ni. In dan tir leh mai se ka ti rum rum. Upa lam an ni tawh a, U Chhandama ka la sawipui dawn nia, ka lo ti sap. An duh phawt chuan kan hnenah an awm thei tih ka hrilh a, mahse i pa in a duh teuh lo, a tang nasa mai. Tiin a nui a, kei ai mahin Sangzuala leh ka nu leh pa an inbe tam a, thuchhia tha pawh an inhrilh zel tih ka hria. Zanriah tur buatsaihin ka buai hle a, anni pafa room ah an inawm a, Kimkim avangin rilru hrehawm put chang nei mah ila, kan boruak a hrehawm hran lo. Naom, Naam! Tia min kovin Bawihtei pawm chung hian room kawngka ah a rawn dak a, a hmel a buai deuh nak. Inpeih la, Bawihtei hi lo la teh, damdawiin a ka kal angai. A tih chuan ka lo hawi a hu. Thil awmzia zawtin room ah kan inzui lut a, a thawmhnaw inbel lai a thlak sawk sawk a, a hmanhmawh ngang mai. Kimkima thiin a luak a, a biak theih loh. Mimteiin tap chungin min rawn call a, ka kal ngei ngei angai, a ti sawk sawk. Kal ve ngai em, Bawihtei hi chu Pitei kutah dah ila, ka lo ti ve a. Damdawi in panin an kal mek, tikhan lo awm la, chanchin ka lo hrilh ang che. Chaw kan bar ve lawk ange, kan chin tur a hriat si loh. Tiin choka lamah a phei leh a, nau pawm chungin ka zui ve zel. Hmanhmawh takin chaw chu a bar sawk sawk a. Zanriah ngai ta se nangmahin i lo awm thei ngem? Min ngaihtuah taka a tih chuan ka awm thei ang tiin ka chhang a. Eng anga inrem lo leh thinrimna nei pawh ni se, ka pasal hmangaihna ngah tak hian a unau tih a hmangaih zia ka hre miau a, ka dang duh lo. Lo dan tumin sual pawh chhuah mah ila ka inthiam dawn chuang lo. A hma kha zawng zawngah pawh a thutiamah dingin a tlawh tawh miah lo va. Mahse biak theih loha a awm meuh chuan hmangaihtu tak tak chuan a ensan thei lo a ni. Chaw ka ei kham a, Bawihtei khumah ka mutpui a, an ni lam an reh thiap. Thla khat aia rei dawn damdawiin a awm tawh a, a zia chho ve ang chu tihna ka laiin Putea te nupa meuh an kal tel a nih chuan a dinhmun a tha lo hle tihna a ni mai. Sangzuala ang thova luhlul an ni bawk. A hmain Kimkima an tlawh ngai bik tlat lo. Duh tawk hrih phawt mai ang aw. Hemi Naom bik hi chu regular deuh a rawn dah kan tum leh ange.